tun chum video a chuan kumsang khazukwa somku kuma ti chwa movie mu nom le rap thak eltiang The Handmaid's Tale ti hi thlera ngai thak ho na hun ilo nei leang umyang tuna USA kan ti hi Republic of Gilead ti lo ni to in dauna rap thak tak chwa ka wangin rampum chu abuai mup ani ber mai chiat na thleng na satak chuan ngong thalo tak tak nein me che cheng za asom kwa pakwa zet te chu an chin pha hialani ram chunga thunei na chu mi hausa le neinung zwal ho ko ta tla in mi hausa ho nun chu anuam sale a chuti lain le lama miri theile noi nung ho nun chu rin phak ba khopa rap thak le ha thak ani thungani he huna hi chuan mishing dikna chanbawin omzia anei to heklo anram din hun chelu tuka wangle an fanutan nunnuam zok pek thei andu na wangin keidle apasal luk te po hian an fanu jil shwain Republic of Gilead chwasana Canada ramlam pantumin anin buat sai me kani ma se vandoi thak tak main antum ram an thlen ma in border patrol te chuan anron muhlau maile liuk chuan anun na chan pha in ke chu shwaishan ngal ania an fanu jil chu engtin nge a om zui zel ti po a she thei talawani ke ti chu an me cheman dang ho ne na shwai khom ni in mun pakhat danglam tak me chia hlir an dana hmuna chuan shwai ania chuta chuan test engemo an kalpui zui bok an test result chu lo chuakin a positive ho zong chu midang lakachanga shwai shan le ni hlomin mun danga an son le mak mun pakhata shwai thlen ni le hlomin an ma ni kai shwai tu tur an Lydia an ti chu ombok Lydia chuan Red Center da an ni tur thu shil hlomin Red Center chu me chechia hlo Handmaid Training Center ani thu shilin an ti tur le an mo phurna shang te chu soin chu munada ani chan chu in dawna chhuwa ka wanga boruak thezam vel chuan ram chunga me chia zong deuh tho ati chin pha ve ka wangle me cherai the la om chun mitlem te zinga mi anni wanga ni thua shil hlom Red Center lampana basa an chuan na chuan ke chuan chian thar charin aming chu moira ani atuk zinga chang chuan Lydia chuan me cherai the ho chu handmaids anni na anga anti turle an na chan poi shang te chu shil le in mi ho safane theilo ho fashion sak tu tur in ni awangin an thu in om turani chuti chuan ramtan thil chale ropui tak in ti ani mai atia an thu oi du lo le zom du lo te an thunun dan po ator hlel om fu mai ti chuan ke ti po atna thok chan turin commander Fred te ina chuan da anita commander nupui Serena Joy chuan lo lomin ke ti zom tlat tur an dan nei shang te chu shil ngal molin famin nei sak chu irem ti tak takang mo ti in a han zot non le saka a na tur ani miawa wangin ke po in o ti na chang ve mai a chan na chuan a pasalta na fashion sak theilo Serena po atilom biao ti chuan ke ti po handmaids tak taka chale lak lo ni ta in handmaids ho chuan korfual sen vek an habokani ceremony azo nu chuan a om na thar tur commander Fred te ina chuan a ho tlang ve ngal to a Serena chuan a room tur te alo ko mu ngal zung ke chuan kapasal Fred ta ini to don wangin ti in a ming tharatan of red ti chu a phwa sak ngal bok ke chuan a fanu jil chu ngai tua chuak chinin she om ati theile atuk zinga chuan Serena le ke te chuan commander hawin ursun taka in hlanna nein ke kaltlanga fa anne ngei theinan pathian mal somna an dil bokani zana chuan avoi khatnan ke le commander te chuan an kawa ti tur tla chu puitlin ngalin an kianga chuan Serena a om ve reng bok zing a tho chuan chauka na thok chuan ati tur chu lo shil ngalin a an pui
handmade ve tho of Glen ne na chauka mamo vel leiturin an chhu angai ani an pani chuan an omna ve ve te mamo e in tur lein grocery store lama in zui lut dunin an ram din mun chu beidon thlak an ti in a ngong chu rap thlak an ti tak zet bok an ho konga chuan an pui handmade rai puar chu mu in ati tur na chan pual a hlen chwa me ka wangin an lom pui hlom viau bok hun le ni te chu ral zelin kate ero anun man mek dana chuan alung oi thei thlot lo zan khat phei chu thil chalo tak engi moti tumin bakche zong turin a thoru thom thom commander tana thok chia hlo ve tho nik chuan aron mu hlau ma se hun rei tak chung amel dan alo dik to chia lo wange moni engtin ma atilem lova an pani chuan an in chu e kha zui ta chiam zo nik chuan atuk zan dar soma commanderin mu adu thu a shil ngal bok chuna chuan ke chuan of Glen hena chuan ka om mek na hian a ma in handmade dang an lo om to chin ti ka sia a chunga chuan engi thengle ti na zota of Glen chuan sha druk engemo nei tro mel pu chungin ka shelo reng reng ti na chang fel then commander po in anupui hena chuan enge tuna kan handmade hi mu dan a ma mi ne na khai khin khan ti na zot ve mek boka serena chuan a ma mi ne na khai khin the chuan tuna mi hi chu a that mel viawalom le ti na chang zana chuan commander thu chang nge yin nik chuan ke chu commander office a shwain ke chuan ti lo lo ati puile donemo atia a hu phur ru hle mase commander chuan kongka chu kalin alu tuam na te chu a hli saka tin a mu du chan chu thil dang wang nilem lovin mimal taka sha chan le zwal adu wang ani thwashil bok commander chuan kanin sha chiana kanin nel paule hun kan man dun lai pu in iril ru I pe zwal theyanga nawi pai ma thei karing tlati in games te khel pui vela ke ti chu achak zo ka wangin lomanatan strawberry ape zui bok kar khat chung vel kazin chuak lok dona ka omlo chung po in min lo thei ngil mi alawang che o ti in athla zui nap atu ka chon serena chuan ke ti chu huan en kol pui tur somin serena chuan handmade kan roi chan chu kan nu panun ti fam kima chung kwa tak tak min ni tir thei tur naute kan du em wang chawania tia shilin fanu anei nia asha tho seibuk ke chuan man kani nu khan achin eng ma ka shazui to lawani nang ma te hian min shat sak thei mia lo mo tia ngenin serena chuan angai na ka shabi khaulo ma se shat chwa thei ka lo tum don nia ti in achong thamwan ve commander te in chunga a om na chin po thathum zet anita chuti lai na om chan ber ero ala pui tlin theilawa ke ti chu ala rai mi alo mai ni a om na te po an ngai a tha thei to lo tes nei turin dam do in lama an shoi ngal ruk rok doctor chuan endikin nangma chuan thatlo na eng ma om lo commander hi ka shachianga ama zok hian chia thla theilawani a chan chu a ma po in me chedanga fane hi an tum to alom tia shil nu chuan mi pa hian chian thla theinge theilo ti hi an tes ve ngai lawem ni ti in ke chuan a zot thuai mi pa an tes ve ngai lo I rai lawani chuan amo zong zong nangman I phur vek ani mai mase van nei thlak takin idin hun ma chon mek khir khan taka hian idu chuan ka pui thei che ania ka fa hi paila tu ma hne na ka soi chuak hau lawanga commander fa ani lo ti hi tu man an shelo bukang hetiang hian me chetam takpo kalau pui to chinania tina thlem zui chiam ke chuan doctor som na chu moi nai takanarin doctor la chuan arai lawa achunga thil chalo tak tak thleng tur te chu shil zui le chiamin anor ta chek sek maya ke chuan min nor lui vai chuan chan pui tu awin ka au chuak tuar mayang ati nu chuan akian san ve thei sham arai harluat tuk to awangin ke ti po chu rainan thlakhat dang chia pek bel to ani thu shiatir ani tarup maile zana chuan commander le ke te chuan
card khel dun la in ke ti chu achak zo ka chang le to ke tin achak lo man tur adil chuan commander chuan me che thalak ti deuh keng kung chuan na magazine sang chu pe in heng thil kol hi dan kal ani vek to awangin halral kaloril ruk zo kania ti kha nei mai ro atia ke ti chuan akut chu arau em awangin hand lotion adila commander chuan kan nun arimasia angaya chalawang tin aniala ke chuan kalaushon in chul rim shepatur khopin serena nian hian kanin ngai ngai lo ti in angyen luiwe tlat si commander po chuan lotion man mai enge monle tia pomsak ve in ma se hun kan man dun dona chuan in chu lo la o ti in lotion chu apetani ti chuan hun an man dun masak le bera chuan ke chuan lotion chu in chu luinga tin commander po amu ta chen pha ta hle ke ti chu du mel em maya khoi kwal velin anbula lo om vereng chin anupui serena po in alo ngai theilo hle ama ain ke ti chu adu zok palang ti hlawin arangin atop tir ngal makbok ke chuan commander chu muzuin tiang kha chuan voi khat ma min khoi to su serena hi athin rim vai chuan nun shi om tak mang turin colonies lama min thon liam ngalani mai tia shilin arem chang bokati in ahmalama an handmade roi te chunga thil thleng chung chang chu azot ngalbo commander chuan arai thei silwa amali ama a inti hlumta lom le tina changa ke chuan mak ati hle rei po om zui lovin a chwa san ngal dai ke ti rai har to lutuk chu serena po in mak ati chan to hle a amel kalral ral chan to ke tin afanu chung chang chu sha thar anei le nei lo azo po in kala shelo shim athu shima rai in shat na e po hi ila nei lo mi a tia zo chuan ke chuan nei lo tin chang chu vele serena chuan I hun nei hi aliam zelania o kan pa jok po hi aching ani mai theini fa I nei theina tur ani phote chuan mi padang po mutpui maila poiti na ka nei hlei nem ti in thuron ala peta ang deuh zui ke chuan chutiang ti te chu dan phallawalom min ti hlum mai don sin ti na changa ma se serena ero chuan me chedang pon anti ve fawalom ati ol sam le then ke chuan ani tu mi pa nge chutiang ti puya tan chuan cha ang ti in thuron peturin ati a serena chuan nikhia chavia wang chu kan chunga a cha in a fel mai sia ati chuan anloin I mai taru ve de ubok nen ke chuan poi atilem tabik lawani ma se an thuruk chu zep dun tla turin an intiam thung chumi zan chuan an ruwa man angein keit le nikte chu in chu e kha dunin naw pai nge tumin arukin chan an la dun tani atu ka chuan serena chuan afanu jil chanchin chu a sha to thushilin a thalak te chu a entira keitin tuna khunge om ati chuan chataka enkol mek ani ti zongna chang ke chuan phur takin ani le engtika ange ka hmu theyang tina zot le a mase serena chuan chu a thlen thei ka ringlo baka jil po hian apian na nu ini ti po hi a sheto don lawani tina chang zana chuan ke chu nikaruma kal le in lung chetakin afanu chu mu adu thuashil nik chuan nemin alaka athil soi chu ati hlotlin thei chi zia zang ani box silo wangin she omati ve hle ni enge mozat liam le to in handmade ho chuan anjinga mi mechia of walder now nei chu thlir chopin serena po ron kalve rai harve to ati ema wangin ke chu rai ve thuai to turin anorle sek to achan pakhat of glen chuan keitan ala changkai thei takin ti in commander nung chang chu zirchianga ala ka changa asha thei zong shat vek dan ngai to turin atibok acha nu thuron pek ange chuan commander nen anin mule masak bera chuan ke chuan fakvel wamin sha chan le zwal achak thu te soya ti chuan ti dunin ke chuan commander nung chang le
ati ti du zong te baka angai to na vel te chu sha tumin a bel chiang na sa hlebuk ni khat chu handmade ho zong zong te chu event pakhata shwai ni in chuta chuan handmade zinga me che pakhat dan phalo anga medical staff mi pa pakhat fa pai tu chu shem turin anor shwai chuak handmade training a chuan chutiang thil thleng chu me chia te thiam lo le anmo phurna liao liao ani awangin a shem na chu thi tura an chung thu rel ani bok ti chuan chu nu ti hlumna tur shui te chu potin an phur tlang hle kate eroin an thil ti chu mak ati viau thung chu mi nu chuan mi pa pakhat chu ron hruai chhuah le ni in handmade dry lai alo khwai khema wangin ani po hi ti hlum tur ani a handmade ho bok chuan be ron chiamin reilo te chungin an ching hlum le ta der mai kate le of glen te chau chu chutiang thil thleng makti le om nuam lo om chhun chu ani bok of glen chuan chu pa an chin hlum zo che chuan thiam lo na pakhat ma anei lo thu soin mi pachatak ani thua shil zui bok in lampana an ho konga chuan of glen chuan a om na pa commander chu security chief ani thu shilin anram chunga thil thlen dan do dal tu pol hoina an target berpo ama nge chu ani thua shil mek lai chuan thok le khata an pia loka motor chu ron puak thutin sipai thuama in thuam mi pachhanem takte chu ron dok chuak zui ngalin an mo rem chana piang te chu an ron kap zui ta pop pop mai heng hau hi mayday resistant member tani in nor luina awang chawa handmade na thok mek ho ti lo chu an bitum pop pop bokani of glen bok chuan anni hawina an bitum ber chu commander hi ani miaw wangin atha na konga ipui thei ani nga chuan an puilet ve nge yang che a chan chu democratic state ni le tura an konga omlian ber chu commander hi ani sia ati chuan ke chuan a she mel ngar hle chuti rol eroin a zalen na kong le afanu a zon mu le theina kong om chun ani ti ero a she chiang hle thung ti chuan ke le commander te po commander office at chuan in kom le to in commander chuan shwai chwa tumin thuam hnuna le mantau tak a hak tira nik chuan zuin checkpoint an thlen chuan ke chu kun niam tir dai ani bok a chan chu an kalna tura chuan an nupui te mapo ni che shwailu phallo anni wangani ti chuan an tumram chu thengin dan phallawa night club ro pui tak hwai hot mup na chunga chuan an luta commander chuan ke chu Mary Lawani thu soin a in mel shatir nga zung buk an pani chuan hun nuam tak mangdunin an lama zu pu an roi dun to hle khumlama atopan khardun sak nu chuan ina an hole a ke chuan nik chu mule ngalin afa paya arai thua shilta kan fa lo piang tur hi commander le anupui te kota hian kumkhwa tan kan hlan theilawang chuwangin kan pani hian tlan bodun mayang tin som zui bok arum lama akele nu chuan addressing table a chuan lekha nu chha lo omin chu lekha chuan naktuk zan dar som ti ringot alawin ziaka abula chuan chemte alo ombok achia nu of glen lo nu chhe ani ringin mak atiril ru hle atuk zinga of glen hutura akal chuan of glen dik tak kha alaw ni to reng lo khonge of glen kha ti chuan chu nu chuan keima hi lom of glen chu ti zongin lo chang lelama serena po in anin chung pialama asiat puina le ahmu puina tel hau lovin kate le apasal te chu an mudu dani ti lo she chuakin athinarim hle a kate chu an khum shepin ina tang chuan atlan chuak ngal wangwang zandar som arik chuan kate po commander thattura in ring tra to in office at chuan avalut ru thom thom sha in commander chuan silai lo ka tum mase kate ani tia mu nu chuan ala thale chuti line kate zok chuan a hun chane chu
bo pel tumbik baulovin commander chu athat ta mak mai le chu vele nikle police officer chanem takte chu ron thleng zuin ke chu an ron man ta dai mai ma se tak taka chuan ke chu man ani tak tak lo thung chung police officer anga ron kal ho chu ani na tak taka chuan mayday resistance undercover ho ni in ke chu atlan bo theinan an puidon zo kani ke chuan nik tel lova kalbo chu a she hlena a nik chu mayday resistance ho pui chhun zom tura chu muna a omri chu alangai boxi chu wang chuan she tak chunga in thla in nik chuan lekha karon thon reng chinang che ma se tuna re hi chuan kan fa lo piang tur tan hun himlama I omri hi angai ni karon zom ve thwayang cheu tina thla a ti chuan ke po chu tlang pang hun him taka chuan biru in afanu jil baka nik nena an fa lo piang tur ngai to ru neu neu chungin ni chhun le zan amang liam chin ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video top thenga min lo thir sakawangin kan lom tak zeta video dang alo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir chin tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutuile vek ule